Pu Mosia chu kum 80 vel mi niin a beram ven te kalsanin amah lo duh lotu a unaute Pathian aiawha sal atanga va hruai chhuak tur khan a nupui leh fapa te hruaiin a kal ta a ni. Midian ram a chhuahsan a, Aigupta ram lam kha a pan leh ta a ni, a tlan chhiatsan rama kha. Ih a nupui te pawh khan fel ka tia pa khawiah maw kan kal dawn enge kan tih dawn chu an ti ve ngei awm sia sal ho hnam hnam pumpuiin Aigupta ram atangin ka hruai chhuak dawn an ti anga ka bak kha chu sawi ngaihna vak kha awm dawn lo a ni a ni Mosia ngei pawh khanin thil ni thei a ngai si lo a. Peih lo chung chung khanin a kal ta a ni. A fapa te chu Gershoma leh Eliezera an la te deuh a ni maithei. Khatah khan an kal kawngah khan thil mak deuh pakhat a rawn thleng a, Lalpan Mosia a rawn kan a, tihhlum a rawn tum a ni Mosia kha. Eee khawi. A nupui Zipori khan an fapa Gershoma serh kha va tan a mei lungin, lung hriamin chuan Mosia keah a va sik tir a. A dam chhuak ta a ni Mosia kha. Pathian khan a that ta lo a ni. A va mak ve chutiang thil a va mak. Pathianin Mosia tihhlum a tumna chhan chu Hebrai pa a ni chung khan Abrahama thlah Isaka Jakoba te thlah a ni chung khan A fapa ser kha lo tan tir miah lo a ni. Chuvang chuanin Pathian khan a la serious bawk sia, ser tan loh chu inzing an tel thei lo ang tih kha hman atanga Abrahama te hun lai atang tawh a thuthlun hriat reng nan a tih kha a nia. A ni, Mosia ber khan lo ti miah lo mai, a chhan pawh ka hre lo a, a inla Hebrai tawh lo a niang. Kha kha Zipori khan A lo hria aniang chu, chutiang khatiang vang chu ni tiin rang takin hmanhmawh takin fapa ser kha tan sak a. Tin, Mosia ke a va sik tir a ngaih chuan Mosia kha a tho thei tawh lo. Chuti khawp chuanin Lalpa han a khawih tawh tih a nih chuan a dam lo a ni. Mahse tikhan a dam chhuak ta a ni. Mak ve khawp mai tawh a, e thil mak ve tak chu a ni. Tichuan e kha keima ka tan chuanin Pasal thisen chhuah hmang i ni e, a ti ta. A chhan chu Mosia thil tih loh vangin kan ti dawn nge? Pathian thuthlung a ngaih pawimawh lo vang khanin a fapa thisen kha chhuah kha a ngai ta. Tichuan an kal zel a, Pathian tiang keng khan thlalerah a u Aaron-an a rawn hmuak a, Aigupta ramah chuanin an chho ta a ni. Aigupta ramah khanin Israel fate kha hnam hrang hrangin an awm tawh, an awm a. Upa te kha an nei theuh ta hnam tin khan. Khang upa te kha an va hmu a, Arona leh Mosia khan. Arona zawk kha ni a tawng ber a chu. Pathian a rawn inlar a Mosia hnenah ka nau hnenah chutiang khatiang chuanin a hruai chhuak dawn cheu a, Kanan ramah a hruai let leh dawn cheu a. An lo awi a ni mipui khan, E, a van tha em Lalpa chu kum zali leh tih kan lo tuar tawh a van lawmawm em tiin chibai an buk a ni Pathian kha. Chuanin a tuk atang chuan an tih tur assignment kha in tan ta a ni. Pharaoh hnena han kal a ngai. Arona kha a hma zawkah a kal ngei ang a. Israel fate zingah pawh khanin an lo ngaisang viau mai thei Arona kha chu. Hnungah khan Mosia kha confi lo deuh khan kal ang a, a la peih lo tih hi nakin a rawn chiang leh dawn a. A sawi tur zawng zawng pawh kha Arona khan a sawi thin a ni. Pharaoh chuan a han hrilh ta. Pathian, Hebrai ho Pathianin chutiang khatiang chuan a ti, Ka mite hi thlalerah ni thum kalah ka rawng an bawl theih nan kal tir rawh, a ti. A nih loh chuan chutiang khatiang chu a thleng ang, an va ti a. Pharaoh khan, Tunge Lalpa chutiang a thu va zawm tur? Lalpa ka hre lo lo ti. Hma paw'n kan sawi tawh kha, khang hun lai Pharaoh kha chu anmahni kha Pathian angah an inngai tawp a, kan Pathianin chutiang chuan va ti rawh a ti tih kha anmahni tan khan engmah a ni lo a ni a. Ve khang langa tunge ka hre lo chutiang Lalpa chu lo ti. In that chhiat vang mai mai ni, mipui in ti dawng dah. Kal ro, chawlh in duh, holiday in duh vang mai mai ni chu. In that chhe em mai. Tun atang chuan buh pawl ka pe tawh lo ang cheu, lei rawh chan siam nan khan buh pawl kha a chhungah nge aniang a ti a ti sakhat tur khanin dah phawt a ngai ta, dah tel kha a ngai ta. An supply thin a ni kha kha Aigupta ho khan. Tun atang chuan kan pe tawh lo ang cheu buh pawl pawh kal ro. Mahse, lei rawh chan in siam ngai zat chu a la ngai reng ang ka thlak lo ang a ti a, a lo thinrim let em em mai a ni khatia Lalpa chuan an va tih kha, an lo chapo ang reng bawk sia Pharaoh te kha. Buh pawl khan pe tawh an pe ta lo va. Hebrai hnathawk ho khanin buhpawl kha an han zawng chawp thin, an zawn kualna lamah khan hun tam tak khan va khawh ral a, an leirawhchan siam tur zat kha an siam zo hman ta ngai lo kha. Aigupta vengtute ho khan an vaw hrep hrep a, I an hotute bik te khan vaw thin ta a ni, an aiawhin aiawh a vuak. Mipui thlan an nia, mipui aiawh an nia, mipui aiawhin lal te pawh an hmu thin ang. Ropuina tur awm a nih pawn mipui aiawhin an ropui ang, mahse hrem an ngai nih chuan mipui aiawhin vuak an ni ang. Khatia hotu upa deuh deuh ho an han vawt an han vuak tak ah kha chuan Israel upa te ho kha Pharaoh hnenah khan an va kal a ni. Thil awmzia khan la hrethiam lo engvangin nge i buhpawl min pe tawh duh tawh bawk si lo siam ngai zat a la ngai reng sia kan kuat a an va tia Pharaoh chuan ni reng ang chu in that chhiat vang a nih kha kha Mosia leh Aaron an rawn kal a chuti khati kan Pathian rawngbâwl nan thla lerah kal a ngai an tia. In that chhiat vang mai mai. Dawt thu mai mai ngaisang suh se. In that chhiat vang mai mai nih kha. A lo ti a lo hau hrep mai a. Tikhan Israel upa theu khan an hrethiam ta ni e hetia min vuak hrep hmachhan leh hetiang thupek thar tih hlawhtlin theih si loh min pekna chhan chu Mosia leh Arona vang a ni. An ti ta pawna an han chhuak kha kha Mosia leh Arona kha pawnah an lo awm a. Lalpan rorel sak cheu rawh se. Nangmahni vangin Pharaoh leh a chhiat loh ten min huat phah hi min vuak durh vek hi. Pathianin min ko a min rawn tir a engte rawn kal lo lang chuan kan heti lo tur. A hma kan thawh dan kha dik chiah kan tlin tawkin hna kan thawk a hreawm viau mahse tunah chuan a ngaihna awm tawh hleinem. An dem ta nghek mai a ni. A nawm loh tur zia chu a Mosia leh Aaron tan khan. Mose kha a vui ta reng a. Pathian hnenah, Engvangin nge i mite hmetin tha lo taka i tih? Engvangin nge mi tirh keimah hi hetia rawn mual pho ringawt turin? A tira min koh pawn ka duh lova i hre reng a, ka theih loh zia, ka tlin loh zia te ka sawi a, min awih dawn lo tih te pawh ka sawi a, kal rawh kal rawh min tia a rawn a pawh chuti khati te kan han kal a. Kan kal hma aiin an hreawm a pung zawk a, a tia vui hek mai a ni Mosia kha. Pathian chuan ka kut chak tak avangin Pharaoh chuan ka mite chu a la chhuah tir ang. Kei hi Jehova ka ni. Jehova tih khanin a hmain a la insawi ngai lo a ni. Abrahama hnenah emaw Isaka Jakoba tiang khan a la insawi ngai lo. Mosia hnenah chuanin a hming dik tak Jehova. Awm a, Yahweh maw kha ka ni e. Chu chu Pharaoh pawh hian a la rawn hre dawn. Ban phar meuhin, ban phar meuhin ka la tlan ang cheu. Tin Pharaoh thinlung pawh ka ti khauh ang. Mahse nakinah chuanin a chhuah hunah cheu chuanin ka ropui zia la hria ang tih va hrilh rawh Israel te ho hnenah pawh chuanin a tia Lalpa khanin Mosia pawh khain. Tih ngaihna kha awm lo, Aigupta a awm tawh bawk si, haw leh ringawt kha thei tawh bawk si lo. A va kal a, a va hrilh a, Lalpa chu Jehova a ni a, ih Pharaoh hianin ni e tunah chuan a rem ti lo, nakinah chuanin ropui takin min la hruai chhuak dawn a ni, va ti rawh min ti a tia, Arona hnenah a sawi phawt a ni mahna, Arona khan an sawi leh a, an lo awih tawh lo a ni. A mak lo a ni aw. Mosia te kha rawn kal lo se thil comfort zone kan tih thin hi maw. Kan hrehawmna ah pawh hianin kan lo hah dam emaw aw tih tur hian kan awm thin a ni mihring hi. Sual bawi ah han ti deuh hluai ila. Kan thil tih thin tha lo te kan tih avang kan tuar thin rengah te pawh hianin kan lo hah dam emaw aw tih mai tur hian mihring hi kan lo awm thin a ni. Rawn kal lo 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 la that zawk tur an ti an lo awih duh tawh lo a ni. Tichuan upa te ho tel lo khan Mosia leh Arona chauh an pahnih an unau pahnih khanin an tar tawh bawk sia kum 83 leh kum 83 Pharaoh-a hmaah bawk khan va kal leh kha ngai ta. Kan Pathian chu chutiang khatiang Pathian a ni a tih va lantir nan khan Pathianin a lo sawi ang khan Pathian tiang kha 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 rula chantir ta ni. Leiah khan a paih a, a rawn a khanin rula a rawn chang. Pharaoh inchhung a hall lian takah khan a rawn tleng. Mahse, Aigupta zingah pawh khanin dawi thiam te khan lo awm ve a. An tiang te kha Rul an chantir ve a ni. Mit lak dawi thiam, illusion, maw mit dawi vaih. An rulah khanin an lo chan tir ve a. Thil mak hrim hrim, thil mak a nih vang ringawt hianin Pathian kut thawh a ni lo. Ramhuai pawn thil mak an ti ve thei. Chuvang chuan thil mak awmna apiang hi Pathian a rawn inlar ta emaw tih loh tur aw. Marawh chu Pathian tiang kha a chungnung zawk a ni tih lan a rawn lang ta a, a rawn a rawn a tiang rul khan midang zawng rul kha a lem ta vek mai a ni. Chuan chhar leh a tiangah bawk khan a lo chang a. An lo tih theih ve vang khanin thil dang kha a rawn ngai chho ta a ni. Khami tiang rul a chan hrim hrim kha chu Faro inchhungah khan an lo va ti ni mai thei a, mahse hemi dawt atang hi chuanin hripui sawm kan ti dawn nge hremna sawm Aigupta chungah khanin Pathianin a rawn thlen ta a. Thil chi hrang hrang mak deuh deuh amarawh chu hetah hianin Pathianin thil chi hrang hrang chung u te, thosi te, rial te kha kha Mak deuh deuhin kawng chi hrang hrangin a rawn in show off, a rawn in ti ropui vel ringawt a ni lova. A tir phat atang hian. Tir phat atang khan Pathian khan thil tum pakhat a nei a, chu chu kan kan la sawi ang. Thil mak chi hrang hrang duhna lai lai ti kual ringawt kha a ni lo. A rawn hnenah hmasa ber atan i tiang kha la la, lui tui hi va rawh, Nile lui tui hi. A ti a. Faroa kha zingah nge tlaiah luiah a zu walk thin a ni. A zu walk tih la an pu a ni. Tah chuanin Mosia leh Arona bawk khan a peih awm loh tur zia hi ka ti anmahni tan khan maw. Lal ber a nia amah kalh zawng hlir a thil va dil ngar ngar. Tin, an kalh apiang khanin Pathian mite hi chhuah rawh tih khan sawi zel tih kha lo ngai tawp ula hei ka sawi ziah lo vang a, a lo phal lo thin a ni. Tah chuanin Arona chuanin Pathian tiang chu la, Pathian tiang a tia a thenah Arona tiang a tia a thenah Mausia tiang kha a nih hmel a, ih khalai kha chu ka la hre chiang chiah bik lo a, tiang hrang hrang niin a lang si lo a, engpawh ni se a hria chuan rawn sawi ula nakinah kan zir chiang leh deuh dawn. Lui tui kha a vawk pup mai a, thisen a rawn chang ta a ni. A lui tui kha a rawn sen a ni lo a, thisen tui aiah khan thisen kha a rawn awm ta a ni. Ran talhna hmun vela in kal chuan in hriang a, ran thisen ringawt pawh hi a tlin tawh chuanin a rim chhe em, a uih em em a. Lui pumpui a zau zawng pawh kilometer eng emaw zat tur kha thisen vek kha a rawn ni ta mai a, a ram pum khan a uih chhuak ta a ni. Tin nichina Pathian in engvangin nge heng thil te hi an tih kual vel kan tih kha kan sawi chhoh tan ang a. Nile lui chu Aigupta ho tan chuan an hnuk a ni, an thisen zampui. Aigupta lalram an civilization, an hnam zia kan ti dawn nge, khatiang zawng zawng kha He luiah hian a innghat a ni. An tui lakna a nia, an thlai chinna a nia. A kiam khan thlai an zu ching a, a rawn lian a, kiam leh a ti khan an zu thar thin kha a nia. Tin, an sumdawnna kalkawng a ni bawk a, engkim kha Nile ah khan a ni. Chuvang chuan an ngai ropui em em a, ropui reng bawk a. Pathian ang an ngai a, ti mai ang. Hapi emaw Apis tih a awm a, Nile pathian chu chu kan ram hnuk a ni, a ni chu kan ram thisen zampui engkim min petu. Tui in tur hnai mah kan ei tur zawng zawng min petu kan sum leh pai min petu a ni a tih an ngai ropui em em a ni Happy chu a nih chuan Pathian thil tum kha rawn lang ta a ni. Aw Nile Nile Pathian in nei a in hnuk a nia ah in in innghahna ber a nia thil ti thei viau a in ngai a Pathian chuan kha thisen engmah a ni lo a tih duh vang a ni. Tho te pawh a rawn puang ang a, khau te, thosi te, chung u te khang zawng zawng khan pakhat te te khanin Aigupta Pathian ho kha rawn dah nil chho tan ta a ni pui lutuk. Chuvang chuan tho, thosi, tho, chung u tih hei tih kual ringawt kha a ni lo. Awmze nei leh bitum nei kha a ni. Pharaoh te ho, Aigupta mi te ho in la ropui lutuk kha Pathian khanin Heng hremna hrang hrang hmang hianin umm a ni maw a rawn ti a ni. Tichuan ni sarih chhung zet kha Nile lui kha a sen Thisen khan a luang a luang mai a ni. Amaherawh chu Faro mithiam te ho khan an lo ti thiam ve leh kha pawh kha eng emaw ni mit dawi vaih lampang hmang khan tui khan thal a an ti sen ve ta a ni. An la tlawm duh lo kan thei ve tho lawm khan tia. Tih chuan hremna pahnihna heng hi tawi te tein ka sawi anga amaherawh chu an a tih dawn apiang khan Faro hnenah khan an va sawi phawt thin a ni chhuah turin amaherawh chu a lo duh lo ngei zel bawk a. Chung u rawn puang ta. Ram pum pui kha chung u khan a khat ta a ni. Logically a ngaihtuah chuanin an lui ber thisen a rawn chang a, sangha zawng zawng an thi a, chung u khan rawn chhuak ta a ni lui atang khanin. An belah te, an awng phah hnuaiah te, an lu chungah te, kan naupang lai khan Bible milemah khan Aigupta naupang Te lut chungah te khanin thu a ka pen lutuk. Khawi laiah pawh khan chung u kha a khat vek mai a, tin a buai thlak lehna chu Aigupta ho tan chuanin chung u chu thah thiang loh a ni. Tikhan an hnawk bawk si chung u kha, thah thiang an ni bawk si lo kha, an dawh tlawk tlawk mai a, ten awm bawk si. Faro khanin Mosia te kha ko ta a ni, khawngaih. Takin in Pathian hnenah chuan ti chho tan ta Faro pawh khan i min lak bo sak ro kan that thei bawk si lo a, i a hreawm em mai ka kekawr chhungah te a lut a, Arona kha a tawng a ni maw Mosia khan kan tih pawh khan Arona zel kha a tawng a ni, engtik ka tan nge Pathian chu ka lo dil sak ang che a tia Faro naktukah naktuk hmain a thei chuan. Bo thuai thuai rawh se ti chuanin in Pathian rawngbawl tur chuan in kal dawn nia a ti a. Mosia kha haw haw a, Pathian hnenah khan a ngen ta a ni. Hmelma te tan khan an Pathianin Mosia sawi ang chuanin a ti a, a tukah chuan an thi ta vek mai a ni. Chung u kha an rut khawm a, an ui tur zia te chung u ruang kha chung u ruang kha an rut khawm a, ui hum hum mai a. Tlem te tein Aigupta ram economy pawh kha rawn chhe chho tan ta a ni. Chuanin chung u chu nge Heket Aigupta pathian pakhat hi chung u tawk lu hi a nei a, a rawn dah nil leh ta a ni. Pathian hi u tawk lu nei maw? Ka duh zat zat ka siam thei lawm rawn ti Pathian kan Pathian khan. Mahse khatia chung uan bo kha Pharaoh kha a eng a thawl ta deuh a, a phal leh ta lo a ni. Hei thil rawn thleng ve thisen Nile kha thisen ah changa a nih chuan u chung u khan rawn chhuak a ni mai awm sia Pathian ti ni lovang tikhan a inngaihtuah hel chho leh vel a, a phal leh ta lo. Tichuan a rawn a. Hnenah tih tur a hrilh leh a Pathianin leia vaivut vaivut kha tam em em mai a ni Aigupta ramah chuan thlaler ram a nia leia vaivut kha tiang khan Pathian tiang khan vaw rawh a tia tho si a rawn chang ta a ni a tam tur mai zia chu helai hian hei pahnih pathum ringawt pawh hi vi pakhat pawh hi ninawm a nia hei tho vaivut zat kha. Bible ah hian nut, lice te engtia hrik ang type deuh ah rannung chi hrang hrang mi seh thei kha eng pawh ni se rawn ni ta a ni. Aigupta ram chhungah leh an khaw chhungah hian thlawk lut ta thim chho mup mup mai a, mihring te kha seh a ran te kha seh a tikhan Faro a dawi thiam te pawh khan an thiam ve ta lo a ni kha mi kha chu eng emaw ni atanga thil dang daih siam a ti dawn nge engmah lo atanga thil nung Mit dawi vai a ni tawh si lo a, an thiam ve ta lo. Anni pawh khan Pharaoh hnenah, Lalber hei chu Pathian kut zung tang a nih hi ti tawp an give up tawh a ni. Human genome, mihring chhunga thisen AOB inziak hi ti mai ang maw awlsam zawngin scientist ho ina an ziah chhuah khanin a bu a a project tawp kha a ni maw thil pui lutuk kum tam tak an buaipui kha. An hotute chuan, Hei hi chu Pathian kut zum tang a ni an ti tawp kha a, an tih tawp kha. Aigupta hoin Pathian set an nei a, vaivut Pathian. Chuan kan Pathian chuan, Umm, a ni maw? Tho si alawm in vaivut hi. A ti a rawn dah nil leh ta a ni. Chuan dawtah a pathumna a ni lo, thisen chung u tho si, a palina tan chuan tho a rawn puang ta a ni. Tho kha. Khawi lai lai atanga a rawn lut a tam tho tam deuh an rawn kal a ni lo nia a rawn puang a ni aw hei ih a mak a mak a tam kha nia a rawn kal a mi seh lo mahse A buaithlak em em, engkim khawsak nunphung kha khaih lak vek dawn a ni. Tho kha rawn puang ta, khatah meuh kha chuan Pharaoh khan a nih chuan in Pathian rawng chu bawl ro em em a, mahse chhuah a ngai lo hetah Aigupta Aigupta chhungah kut chu hmang rawh u a tia. Mosia te lah khan a theih loh chutiang kan thil tih tur hi Aigupta mit Aigupta mipui ho mithmuh ah thiang lo a nia, chakhaw dang thil a nia, lungin min deng hlum mai dawn sin. Ih chawtah thla lerah kan ti a ngai an ti tlat bawk sia. Ani chuan ih hla vak lovah pawnah Aigupta ram khaw pawnah mahse hla vak lovah va ti ru aw chuan min lo tawngtai sak rawh u a ti chho tan tawh a ni min lo dil sak rawh u hetiang hremna hi tho te tho si te bo theih nan a ti a aw le an ti e an haw a Mosia khan an ngen sak leh thin chuanin Pathian khanin Mosia sawi ang chuanin tho te pawh chu an rawn ti bo leh a tho chu Aigupta Pathian Khepri a lu tho a mahse khati an Bo a tho an han bo kha Pharaoh khan phal leh ta lo a ni. A thinlung kha a ti khauh va, a thinlung khauh avang khan Pathian khan an tih khauh belh leh chah a. Helai hi nasa takin a sawi thei ang a, Pathianin Pharaoh thinlung a tih khauh chuanin Pharaoh khan a thu lovin thil kha tih tihna a mi a ni chuang lo ve. Pharaoh hrim hrim kha thinlung kha khauh sa a chapo a, Pathian emaw a intia. Kha kha Pathianin a zu hmang a ni. Ama ropui nan. Juda Iskariota te pawh kha ih Isua hralh thei ang chi mihring kha ni sa hrim hrim. Ti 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 deuh bawl bawl teh ang aw. Amah khan kha sual kha ih corruption kha a awm sa tawh a ni. Chu chu Pathianin a thil tum tih hlawhtlin nan a rawn hmang a ropui nan. In awih loh chuan nakinah kan la chhui ve deuh deuh a ni. Chuanin a pangana ran hri a rawn leng. Aigupta ran ho zawng zawng khan pul a. Mahse Goshen-a Israel fate ho ran kha chu a khawih ve lo ni kha pandemic ran pandemic khan Aigupta Pathian Hathor-a chu a lu chu bawng lu a ni tawh kha a dah nil leh ta. A parukna a rawn an rawh tuina mei vut a la a, Pharaoh hma a va theh a, An khawihli ta vek mai a ni, Aigupta ho kha khawihli durh leu luau khanin ih khatiang khanin Israel fate kha an awm ve ngai si lo va, Aigupta mi chauh khan an tuar ngat ngat mai a, hemi chinah hi chuan mipui tam tak kha chuan ei an Pathian hi Pathian tak tak a ni hi an ti tawh ngei ngei ang, amaherawh chu Pharaoh kha tlawm ngai a ni, tlawmah khan a la lak lawh a, a chapo leh Pathian dang awm thei a ngaih a ngaih loh avang khanin. An an damna Pathian Isis te pawh khan a ti dam thei ta lo a ni. Tichuan a pasarihna an van Pathian nut kha rawn ti mual pho leh dawn, van atangin rial leh mai rawn tla ta. A lo hre lawk ho kha chuanin a lo awih ho kha chuan an ran khan khung a, a a ni em em tawh lo ang lo tih khan la awm hram a. Pawna an ran leh khatiang thlai zawng zawng kha rial leh mai khan rawn deng chhe ta a ni. Aigupta van Pathian pawh kha tlawm ta. Hetah hian chang sawm paruknaah khanin Pathianin hemi vang hian Pharaoh hnenah chuan, Lala ka siam che, ka ropuina in hmuh theihna turin a ti a ni. Pathian kha thu rem rem asin. Mi lo seng chuan hmana hmana ka ti boral tawh tur che a nia. Khatiangah te pawh khan Pharaoh kha reilo te chu a misual kan lo nih hi, Pathian hi a fel a ni te an ti a, amaherawh chu phal leh chhuang miah lo a. A chhiahhlawh te a mi a mifing te ho pawh khanin a lalber kaltir tawh mai rawh a. Kan tuar zo tawh lo a ni an tih pawh khanin a pawm duh lo a ni a mifing te advice te pawh tah chuan khau a rawn puang leh ta. Mose khan a tiang kha leh kha chhimthli a rawn tleh a darkar 24 chhung a rawn tleh char char a tukah chuan khau a rawn hruai ta a ni. A rawn thim phei mup Mai Aigupta kha khau tam lutuk avang khanin khau chu anmahni hrim hrim chuan mihring tan hlauhawm lo mahse thlai zawng zawng kha a lang chin kha chu a ei chhe ta vek mai a ni. Chuanin Pharaoh khan e nih chuan kal ro eh tu tu nge kal dawn cheu Pathian kut tur chuan a ti a. Mosia te ho khan kan vaiin a pui a pangin kan ram te ho zawng zawng nen kan kal dawn an ti a. Phal leh ta lo a ni Pharaoh khan a kuahna ah. Aigupta pathian, pathian deuh ber Ra, Ramausis, ni pathian kha Pathianin kan Pathianin rawn beng dawn a ni. Hei hi maw in Pathian ni hi maw ka siam a nih hi ka ti thim ta daih mai a. Ni thum chhung kha Aigupta ramah khanin ni reng reng a rawn lang ta lo a, thim mup a chet pawh khan che hlei thei lo a ni, a thim over lutuk. Tah chuan fo Fausia Pharaoh khan Mosia hnenah chuanin, Chhuak rawh, rawn kal tawh ngai reng reng suh. Ka hmel i hmuh leh ni chu I thih ni tur a ni tawh ang a ti tawp tawh mai a, an chhuah kha phal bawk si lo. Mosia hnenah khan rawn kal tawh ngai reng reng suh ka inah hianin ka hmuhah pawh rawn lang tawh suh. Kan inhmuh leh chuanin i thi tawh ang a ti a Mosia khan i sawi dik. Ka rawn kal tawh dawn lo inah hianin i hmuhah pawh ka rawn kal tawh dawn lo. Amaherawh chu Lalpa rawn kal dawn. Prince of Egypt tih film kha kan naupan laiin cinema hall ah min entir a, kan zirtirtu ten. Tunah te pawh hian ching ula ka ti khawp mai, a hmuhnawm lutuk a. Khatah kha chuan Mosia kha Pharaoh lal Pharaoh ina seilian a nih vang khan tuna Pharaoh nen pawh hian an inhre lutuk a ni. Kha khan thil tam tak a hrilh ang chu. Kan inhmu tawh dawn lo a ni. A tawp nan Pathian chu keimah ka rawn chhuk dawn. Kha kha nasa taka lo inrin kha ngai ni Pathian a rawn chhuk dawn chuanin atheist thenkhat hian Pathian chu awm anih chuan rawn bang se ka hmain rawn ding se tia no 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 thianpa rawn rawn lan tawp a duh lohna chhan kha awm a ni chu chu tah hian kan hmu ang. Hebrai Israel upa te ho an ko khawm a in tinin beram no pa hmelhem lo in tal anga Chhungkua in tlem chuanin in ṭawm anga ṭhenawm te nen a thisen kha husawp khian in zu chiang a husawp kau kha chuanin kawngka biang lehlam lehlamah leh a chungah in hnawih anga chhungah in awm ang inchhungah chhang dawidim telh loh in ei ang tuman dawidim telh tur a ni lo yeast chhang ti puar ṭhin kha maw khatiang kha telh loh tur ni sarih chhung. Tichuanin Beram Nosa chu in rawh anga in ei ang. Puan vengin pheikhawk in bun anga tiang keng chungin in ei ang, hmanhmawh takin in ei ang tih an tih dan tur kha chip chiar lutuk khan a rawn hrilh ta a ni. Zawm thlap thlap tur. Tichuan khami zana in ei bang kha dah that loh tur, rawh ral vek tur. Pathian ka rawn kal dawn zanah Aigupta ramah. Khaw khaw chhungah ka rawn kal dawn a, kha beram no thisen intah lohna apiangah chuan ka lut ang a, pawn kha chu sawi pawh ngai lo. Pharaoh in thlengin an fa u ber zel, chhungkua fa u ber zel, ran pawh a piang hmasa ber zel an thi dawn. Chuvang chuanin chhuak suh u. Tia khami zan kha a rawn thleng ta. Aigupta Pathian zawng zawng a ti tlawm zo tawh a tunah a Pharaoh ngei kha amah Pathian emaw intih kha a rawn ti tlawm dawn. Pathian kha a rawn chhuk ta. Prince of Egypt film ah kha chuan rawn thim thim phei ta mup mup mai hei. Chhum ang hian In in te kha va en vel a, thisen kaina kha chu kalsan a kal hlen zel a, thisen awm lohna ah khanin a lut ta zel a, a luhna apiangah khan an tap ta nghal chhuah chhuah mai a ni. Khami zan khan an an tho va, ah mitthi awm lohna in kha awm lo a ni. A chhan chu fa u ber thi kan tih khanin nupa an awm a, fa u ve ve an ni a. Fapa pahnih an nei a, pahnih an nei a, an pahnih an thi nga, fapa upa zawk pawh a thi tawh ang. A rap thlak lutuk a ni, ran te kha chu sawi ta lo ila. Pharaoh inah pawh khanin kha ti boral tu kha a lut a, fa u kha a thi ta a ni. Hemi hmang hian min an chhui thin a, tu Pharaoh ber nge niang aw an ti a, an rin tak ber chu. Amenhotep pahnihna. Ka sawi sual chuan a hnuaiah hian ka rawn ziak dawn a ni. Amenhotep pahnihna a ni. A chhan chu fa u in lalthutthleng an rawn chang thin a, amarawh chu Amenhotep zawhah hi chuanin fa u tur khan awm lo. A bo daih mak deuhin a nau zawk kha rawn lal ta daih. Kha khan chhui an chhui a, chutiang awm chhun chu heng hun lai hian BC 1446 ah khan Amenhotep pahnihna Thutmose-a fapa kha a ni an ti alawm. Chuan Pharaoh-a chuan a zan a zan kha chhuak rawh u, in vaiin chhuak rawh u, in ran, in fanau, in in kel, in zawh teh te thleng khan in kal vek rawh u, in bum bel zawng zawng nen khan tia hnawt a hnawhin a hnawt chhuak tawh a ni hma a an kal phal lo thin khan. Tichuan a zan a zan chuanin an chhuak a, an thenawmte incheina rangkachak te an dil a, tikhan a an rawk a ni. Aigupta ho lah khan an tur chen mai a chhuak turin hei a rapthlak tawh lutuk a ni. A hma lam ami kha chu a rapthlak lo e tih a ni loin tho si ok tho chung u. Tunah chuanin anmahni fa an tlem sawt dawn a ni Aigupta khami Ramses khuaah khanin. An a turin an tur chhuak. Chu chu Exodus kha a ni ta a ni. Chhiarin mipa puitling ngawt pawh chhiarin nuai ruk. A ni em em lovang lo ti pawh ni ila an tam hle tih kha pawm tawp ila. Bel te nen tawlai lir bawng naupang sabengtung bel Ramses atang chuan Sukkot an pan ta a ni. Tah chuan chhang dawidim tel loh kha hei thil va siam hman a nih loh vang khan dawidim tel loh khan kenga a kawng an ei tur khanin chu zan chu ni kalhlen kut tia heta Isua hun thleng a tun thleng pawn niang chu an la an hmang thin. Kum tinin hmang tur a ni tiin fel fai takin Pathian khan a tih dan tur a hrilh a. Aigupta ram chu Pathianin a lo tiam ang ngei khanin Mosia leh Aruna chuan peih lo chung chung khan an va sawi chhuak ta a. A nuai tel teh meuh kha zan a zanin Sukot lam khan pan ta. Aigupta, Ramses emaw Memphis pawh lo ni se an khawpui leh Kanaan inkar hi hla miah lo va, hei hi a awih lo tam takin a an sawi bam thin na chu an sawi bam kan ta ang e. A hnaih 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 engtin nge kum 40 an vah vaih theih? Pathian hremna a ni. A hruai kual lui a ni. Khami chhuan kha Kanaan rama lut leh turin a phal lo. Chu ai chuan tiin tuipui sen a thui lamah khan an hruai ta phawt a ni. Tuipui sen chu kan la sawi thei lo anga tunah chuanin i a ui awm a. Sukot atangin Ethan, Etham, Ethan lam pan khanin i Israel fate ho kha an kal a. Pathian khan a hruai a ni. Mei alh leh chhum dingin zanah mei alhin Van tawng mei alh a niang chu vir mup mup a ding te a kal phei a, chhunah chuan mei alh kha a lang vak dawn lo a, chhum ding khanin a hruai leh ta a ni. Tah chuan Mosia chuan mang nei Josepha kuang a ruang kha a chhawm bawk a ni, an han chang chhiat tur zia chu. Chuan. Tuipui sen chuan va thleng ta a ni. For the next episode, engvangin nge Pathianin Pharaoh-a thinlung a tih khauh a tih khauh kan tih chu. A khauh sa a, a ti khauh belh leh a ni. Ama Pathian a lo ropui nan. Pathian thu zia leh thil tih theih zia, a lal zia lantirna pawh a ni. Tirhkoh Paula khan a sawi a, engtin nge hlum bel chuan a siamtu hnenah engvangin nge hetiangin min siam a tih theih ang. Min chhan dam hi ba lo a ni Pathian hian. Tin, engatinge khatiang em emin a hrem a hrem nasat Aigupta kha. Pathian nung, Pathian te Pathian a nih zia a rawn ti lang a ni. Engkim chunga Pathian a nih zia a rawn ti lang a ni. Van, tui, thli, thil nung zawng zawng chunga Pathian. Tin, Aigupta an chhuahsan khan an intung ding leh mai mai tur a ni lo. An economy zawng zawng kha chhe vek mai a ni Aigupta kha. An ropui takin confi lo tak khan Mosia leh Arona khan an hruai chhuak a, hnehna ropui tak a ni. Amaherawh chu an hlimni rei lo a kawt tawp khan a thleng deuh nghal a ni. Tuipui sen lui a ni lo a nia aw, tuipui sen khan va thleng a, a hnungah chuanin Pharaoh te ho khan an rawn um leh a ni, a thinlung kha la khauh lutuk ih an mual pho lutuk a, Hebrai ho chona hnuah khan an ngaihtuah ngaihtuah ang a, a ngaw rawh heti chuanin history ah tiang mai hian maw ka lan dawn tiin a va um leh a ni, chuvang chuan history ah hianin Aigupta ziak tih velah hianin Mosian sal te a hruai chhuak tih hi an hmu lovang. Tuin nge ziak duh ang kha tiang a mualpho thlak lutuk. Josefa hming pawhin hmu lovang, hnam dang an nia. Pharaoh te ropui theih dan tur ber history kha a ni mai, Aigupta history a lang tur chu. Oh, thank you very nice, a lum lutuk, thank you very good night, thank you.